chi bai vek ule crime kan ron ti chu te hi thil thalo kan in zirtir na nilovin mitin te tu na ya kan film khor deuh deuh theinan le thil sual ti tu te kan lo ma chon thiam zel theina tura min ti har thar tu ta na siamani kan video te hi like le comment min lo pek sakla ila subscribe lo ani page on khonga in min lo subscribe sak ve don nia police te chuan tual thana chui chu thei lo pali lai mai an neya he kholian lo taka poi khoina lo thleng to te jinga chuan a tri bai om ber an la ni hialang kum som aya rei ma tual that tu chuan lo tling takin police te chu alo big bo san to a chu poi khoina ra phlak tak jinga chuan tu na kan soi tur toni gipsi case po hi atelani ama mi te ang thavin case thui chu lo te jinga chuan a chang vele mayangem le kum sang kha zakwa somriat panga january ni som pakwa khan kum som ni pathuma upa nurse na thoklai toni gipsi chu ana thona wichita general hospital a azan duty zo in lampana ho chu about atlat mai abawa tanga ni ni na akar chu hospital atanga hlawak lo kongre angreng taka chuan mo ania kar chunga chuan midang fingerprint emo nu madang han sui zui the na mai tur engthil ma mo an nei lawani karli nu february ni som panga chuan texas a electric na thok pakhat chuan wichita khopon mun fian rial tak us route 281 hona electric call chiang lo la yom le om lo endik tura avakal chuan kong puisir dawa chuan mi hring ruang ni om tak lo le reng chu awa muwa ngai thalo tak chung chuan awa pan hnai zela chuta tuni ruang nun na nei to lo ti hriat tak mai chu awa muta ani arwang pialok fit zavel hla chuan be ato na mun ni om tak bas hloi cheto tak mai he awa mule bok ti chuan rang takin police te chu a phone ta ani police te chuan rang takin chulai mun chu an ron thleng thoya toni ruang le athi na lai borvel chu anen dik nga zung zunga bas thung po chu anen dik ngal bok bas thunga chuan thi sen alo om noi mai toni gipsi thi sen nge ni ti fiana la nei chi alo ma se arin hlel om lem lo hle ani bas thung chu poi khoina thlen na mun chu ani ti rin hlel ro lovin mi satlia ve tan po a hriat thiam theya toni chuan ama be tu chu a theyang tok chon alo be let ve ani rin theina turin bas thunga thi sen dar nuai mai chuan ati chiang deuh kuar mai ani bas thunga thi sen tam tak an mu chu an chui zui ta bas kong khar le apon lam le ya chun thi sen chu a in zam tha deuh nuaya kong puya bo chuan thi sen far pher deuh nuai te chu an mu chuak zela ti chuan bas atanga fit za vel hla toni ruang omna thleng chu an va chui thleng ta ani toni ruang omna chuan chu thi sen chu atopa chu chuan bas thunga thi sen chu ama toni thi sen nge ni te ati chiang ta ani police te chuan thil thlen dan hetiang hian an han ngai ruat ta alan dan chuan bas thunga chuan toni chu vi ania tranpui tu zongin pon lama chuan hliam tur chungin fit za chuang aron wak chhuak ni nan ngaya chumi hnu chuan athi zui ta nia an ngai ani toni gipsi chu clayton cemetery new mexico a chuan an phum zui ta ani police te chuan rin hlel an nei ta thuai mai le toni ruang an hmuna bula chuan kumsom ni pali upa deni lautlina chu abai khal lai hmuania lautlina hi kho pui chunga bar vela mi pain phel ro keng kung chia thok thin khani dot soile soilo fiana polygraph test ti turin lautlina chu an kawa lautlina chuan alo du ve mai bok nima sela chu test chu apal tlang zo tatlat lo mai officer pakhat office a chuan lutin a hnena chuan tual thana chungchang chu a hriat thu a soya chu a thu soya chuan tual thana hmuna a om angin in soyani chu wang chuan rin hlel akai lo thei lova investigator ta chuan lautlinan toni chu ami hriat zong ani ti an hre chuak bok a chan chu lautlina hian a hma kar tambak lo liam ta khan night club pakhata toni hi alo hmu to wang ani ome toni autopsy atanga mi pachian lak le lautlina dna chu an han khai khin ta result atang chuan thu thluk na fumfe tak siam har anti kher mai engpo chuni ta se
deni lautin a chu Tony Gibbs tha thu buai siam sakin an manta ani forensic evidence mangin lautin a chu poi khoina nen thun zom ni chi lo ma sela thu buai ngai tu sak ani lain prosecutor te chuan thil thlen dan me bela evidence omang angte mangin tol that tua an pu ani ber ni nei chungun taka thu buai ngai to ani nu chuan jury te chu thu thluk na siam hlei theila vin an noma a thiam lo na emo thiam han chan tir theine emo thu thluk na siam hlei theila vin an buai hle ani chu tianga thu thluk na siam harsa an ti emo wang chuan an thu buai ngai to lai chu an ti top zui taringot mai bok jury som pani ji nga pakhat chawin laudin thiam lo na muwa chu wang chuan prosecutor te chuan case chu ngai tu non le khera ngai lo veti in thu an ti thlu tarup mai ani thasom paruk aliama tul thana dang a thleng le ta hemi tum hian komsom hi pakhata upa waitress Tina Kimbrough chu tha ani vele thunga Tina i chu a chen apartment a sofa chunga thia mu ani autopsy a chuan lazai sin te hi a chuwa pa mu ania chu chuan tu theilawa siamin uphlumani ti alan tirbok chu lazai le sofa lukham lazai chu a in mil chi ani lukham chu tinai uphlum na na manani ti an the thei boka nima sela he case bi ka hi chuan pong suan ala memo mi pat mei chian na lam zonga chet na hnu ma engma han mu an nei lovani apartment complex a then oma cheng te chuan tinai ruang an mu ma dar kar nga malam khan mi pa pakhat chu tinai apartment atanga chhuak lai an mu thu an ron soi chuaka chu pa pian hmang an soi dan chuan mingau fit duk le enchis ni vela sang samdum le lukhum ma thlok nei chi khum hi ania deni lautin a chu he case bi ka hian rin hlel ji nga chiar tel ani velem lo thung a chan chu mita mutu ten an mi soi pa pian hmang le laudin a pian hmang chu ain mil lo wangani nu choi tu te chuan tinai apartment atanga chuak an soi pa chu tunge nia khoilama nge kalti te chu an chui zui zel ngai na an thelo hle maya mita mutu te la chuan tinai in atanga a chhuwa lai an mu bak chu han soi thui le chuan faktor an hai cham hle to bogani nu chui tu te tan chuan ma han lak zui ngai na fak awangang reng hle mai ti chuan le ni tle maliam le nu in police te chuan an nu chui la ya chuan ma son na poimo tak le amma saber chu an tong ve ta hlol mai le Galveston Texas a papakhat Ferion Audrey pachuan police te chu phone a bia in Tina Kimbrough twal thi na chungchanga thu poimo tak hria ta nei thu aron soi ta hlol mai le nima sela Audrey pan me zali chuanga hla tul thana thleng chungchanga engthil tak chunge a hria chuni ta ang Tina Kimbrough tha ani hnulok me ni ko kumsang khaja ko somriat paruk khan me zali la ya hla Galveston Texas cheng Ferion Audrey pachuan police ti kolin thil poimo tak hria ta nei thu aron soi ta ni Audrey pa hi high school kal tuan lo na hnoi hnung lam deuh thok lo thina nia zu le dam doi khoi ching ani bok ama soi dan chon Kimbrough chu an ha thona bara atonga thian an ni chhota ni drugs a khoi thin tua hria ta wangin Kimbrough point a drugs khoi chungchang chu a hriat pui ani Tina Kimbrough chu ama tha nge ni tia soya a chan chu Tina i chuan tua thana thlen ma loka a then ta kanu pui hloi a hria chho tiru wangani a soi zel dan chon Kimbrough chu a hotak zeta rak vak chungin Tina i hne na chuan a huat thu a hrila ti chuan thinrim eng phiarin in ngai sakna chu a thlen tir ta ni na soyani a chunga thil thleng tam taka chuan anu pui hloi zwa nai chu a pu mo a mani in thiam lo na ero anei tlem hle thungani police te chuan Audrey pachu Kimbrough apartment a chhuwa san lai mu ania atla emo ahma emo manani don thoti a in hria ta wangin a in puang tamai ni nan ngaya Tina Kimbrough thana thu boya chuan thiam thu soi tur ka nei love ti in an pu na te chu a pom thlap ani kumsom thum panga tang tora hrem na pe kania nima sela lungin a chuan zu le drugs a khoi thina tangin atal chuak thei ta hlat maya ngai tuana film tak mang thein a ril runat na te pon an kian san to a ti chuan a lu hun lai aya mi thazok ni chunga tanin chu san turin ril ru asiam ta ni
lungina tan line wardrobe chuan high school diploma zir chuaka Christiana ain pezui ta bokani tina kembro ipa chuan wardrobe chu atan hon tur kumsom thum panga chu lungina chuan huna man aringa nima sela ring sol chiang hle thlasom pathum atan tlin hnu in wardrobe chu parolin chua lai lo kanita a chua hlen ani ang ti po an hlau hle ani kumsom thung zet chu tina kembro ipa chuan a thei dan ang angin wardrobe chu lungina atan ring thei nan ma ala chho zela tina kemboi chung ten thei to pa an dang chung po in wardrobe chu atan hon tur kumsom thum panga tura kumsom pathum atan tlin hnu in parol boka chua le ania ti chuan wardrobe chu Fort Worth khopun loka umlo neya ezong te chen na Olney Texas lama kalin ta chuan a khosa chhota ni chuta chuan anu le pa le a u naw pa pariat te chhomdo na adong ani chu hmuna chuan Olney door and screen ko ya na move in nun bul tan thale turin ril ru siama a na thona chuan nungchang thatakena khosa chawa Hamilton Street ta Church of Jesus a taima takena in mangchho bok Sunday school zirtir tu ate hial tang chawin nupui po anei le ta nge nge ani Wichita Falls lama thung chuan District Attorney Barry Macha chuan enghel dang aneya athunei na huam chunga tual thana chui chua theilo tam taka oma chung tual thana chui chua theilo jinga chuan Tony Gibbs thina le midang panhi thina po atelani Tony Gibbs tha ani ma kum khat malam kum sang kha ko somriat pali khan nurse ve tho kum som he opa teri sim si chu anha thona tangin in lama a ho deu chia tuye mohian akung ka chu aron ke ka avohon sakrul rolin kong ka lo kik tu chuan tharum mangin in chunga chuan anam lut ngal tanok nok maile teri chuan thei to pa tran kho ve in hoisin takin alo belet ve a nima sela ama be tu chu tharuma a hne ngang lo awangin ti thei anei chaw ta le ni ti chuan le chu pa chuan akut chu hnung lama electric hrui mangin a phuar sakta a thom hno chu dim lo taka hli sakin aki korle aki korte thleng chuan a phel sak hal bor ani aka chu a scarf a line chuan a hno saka sofa du pa chuan anam thuta thuai mai ani teri chuan ake chuan thei to pina ma be tu chu tlo ve atuma a thani chun ang te chu som khomin an leng le bat thin nima sela chu pa chuan ake chu lo manin a phi sak le popa a buk khup zong a mut tirin rong takin apong sual le ta ani ti chuan rei fe apong sual hnuwa adu tok anga ta azang thal zong in a koilet le a anu te le a servel chu chimom takin hunenge mo chen chu asong bol sak le bok teri sim si chu a thabarin a chaw tak zet to ani tranpui tu anga in a chan chu a chaw hle ani ti po a chiang hle o me ti chuan chu pa chuan chimte mangin chan tu nei lo nula lainat om tak teri sim si chu lainat na po nei lek lavin a vitlum ta ani hiam tur chungin minute thume mo minute li mo vel chu aladam ni in hu chui tu de chuan an ringa chu nula la no pang tak chuan a thi ma a hun hnung bera chuan eng thil tak ngai tu chaw kang mo ngai tu ngam chi po ani lo ve teri sim si hi Restview Memorial Park Wichita Falls a phu mani le ta ani nu chui tu de chuan teri sim si phei ko ka chuan thisena fingerprint kai hi an mu chuaka tin a ser chunga mi pachi an mu po na kina DNA test manga la en fia tan ti in an la ngal bokani chu tual thana chuan rin hlel tle ma zong chu an nei ngei maya nima sela tual thatu tak fi anai ro a om lawani chu tual thana thlena tanga kum khat aliam le ti chuan kum som ni pakhata upa Ellen Blawi chu restaurant a hna azo no in zanlai vela akar omna lama pan lain achunga van duaina aron thleng vele ta tuemo hian ain rin ma in aron man thota akara chon norlut ngalin elini chu khopo na mun re lampani na kar chu khalturin anor luita a khuwa tanga hlavak lo kongre la ya chuan akar chu ti din tir ania ti chuan chulai hmuna chuan re hlum ani vele ta ani
arwang chu kong sir lei chhun vuma phola chuan hnu chhia ania ama beitu mi suala chuan elini kar chu kho chung lampanin a khat let le a kot thler thim la ya elini kar chu awa hnu chhia le ta ani ninge moza aliam le hnu chuan elini ruang chu an hu chuak ta chawa kholum lu tuk wangin ruang chu alo che man hle to bok dental record mangin elini nge ani ti an fin fia thei ta chau ani pong suala niam ti ro fin fia thei nilem lo ma sela pong sual nge nia ngai ania a chan chu arwang an va mu chu khan aki korte chu po thlak sak ti hriat takhian amal zon vela alo wang ani arwanga sia to wangin tu thluk na hoi sin takero siam har anti dewa elen blowi chu pa chuan pong sualin rong takin athat ni nge in an ngai ani elen blowi hi Midwestern State University Wichita Forsa zilai ani kumsom pali chung zet chu heng tual thana pathum te hi la chui chho lavin an oma ti chuan beri macha chuan nu chui tu te jinga akhai pa ber jon li tila chu heng kol khes te hi thar tho le turin atita a tual that tu nun rong tak mai zon chua chu li tila tan chuan mimal taka chona lian tak ani nge yang le gipsi kha mimal takin a ria ama le anupui te kha gipsi bozon na khan anlo tel ve nge ani macha chuan forensic lab chu Tony Gipsy le Terry Simsi te taksa atanga mi pachian lak te chu an DNA khai khin turin a han ti ta a ngun takin an han khai khin nu chuan DNA chu alawin ang ta chi mai to that tu thu mun ani ti an hri thei ta a ti chuan tu that tu satli ani lo aka pa ami tha ching serial killer nu an chui me kani ti po an hre chiang ta hle ani heng tual tha na te in kung kai na hi tu man an la hai lang ngai lova a chan chu heng case pathum te hi dan king ko to ran theu in biak po na man ruwa po nei lovin an chhoi wang ani tuna chuan John Lee te la chuan tual that tu pakhat azong me kani ti a hre chiang ta a ma se kumsom pakhat la ya liam to awangin a ol ai ho lawang ti po a hre chiang hle bokani Wichita Falls, Texas a mi chia pathum tua thita te case file John Lee tilan a han en non le chuan thil mu chu phorom zet mai ani tatlat mai le tina kem rui tha tho boi wanga police ko ta feruan wadripa aum lai khan police pakhat hian a ma thlatlem te liam ta a tha ta elen blowi a hria le hria lo a zo na chu ni wadripa chuan a hria thoina lo changa nima sela chu hnu poi mo tak mai an thu hriat chu bo zui mi alovin alo alo ni ama watri pa nge in a hnu interview na chuan ka thu soya khan ngai tu na seng deuh se chuan keima nge hi an rin hel lian per tur chu kani ti in a soi chuak nge ani litila chuan watri pa hlin theina tur evidence a hmu bel le ta boka Ellen Blowi thian thaber Jenny Boli chu wadripa kum thlang luka cheng hi ania chu Blowi thana bul luka omani bok chu mai ne lovin a thian nu hne na chuan wadripa bul hnaya omlom ati lo thu alo soi tatlat mai le chu thil chuan a beng a verta zar mai ani wadripa hi Tony Gipsy thona General Hospital a intify tua thokve alo nia chu chuan in zom na ania wadripa ne nin zom na nei zinga atur to pakhat ani vele ta ani Tony Gipsy kar kha wadripa chen na hnai waya mu chua ani le chat bokani ti chuan John Lee tila chuan wadripa DNA wala turin olni Texas kal turin tu thlukna siam ta a chan chu tu thita te hne na tanga an lak mi pachi kha police ten an kul wangani kum sang kha zakwa som ko paruka lungin atanga chhuwa ani hnuin wadripa hi olnia hian ala cheng charani ti chuan li tela chu olnia kalin wadripa DNA profile phaulang thei tur thileng po lak thei beisin wadripa na thona factory chu kar khat ngot a thli thlai to a DNA lak theina tur thilenge mo hnu chia anei ta khlawa te in achang reng thina ni
li tela chuan kongkam le lama tangin water pachol lai long mang zo ana chhun zom le tura coffee no keng chunga alo let le mek chu a thlir renga water pachuan a coffee na no chu kar chunga a ngata li tela chuan thok lokila coffee no chu walak sak mai tur em niang o tin ngai tuana nei man hiala nima selavani thak takin water pan coffee a in zo chuan lekha siam coffee no chu bolhlo boma chuan apai ta hlawani li tela chuan chu hun rem chang chu watangai ti a ria chingam thial nop chung chuan water pa chu avapan nai ta chil changna tur nowe mo bure mo ani em ti in avazot ta ani bolhlo bom lam kok chungin water pa chuan ni ye lowain lak mai ta che ti in no om na chu a hrila li tela chuan bolhlo bom chung chu a han bi ta no man sa pakhat mai ni lavin tam tham zet mai hi alo om khom rui maya water pa no man kha a eng ber chunge ti a kheder si lo chet lak vat angai ta ani water pala in alo thlir reng to bok nen no chunga coffee in bang tlem lo om chu alata chot maya chu coffee no tlanga chuan cheese cracker noi alo kaya water pa chuan cheese cracker ai lai hu bok nen ano du tak chu ani ngei po a be si le ani DNA testing ti turin no chu forensic lab lama an thon ta ngal wata Judy Floyd ti chuan skin cell a omem ti in no chungun takin a han en fia ta no tlanga cheese cracker e bang noi lo la bet chu a mu chuak ta ni chu ta tang chuan DNA ala chuak thei nge yang ti po a be se ya epithelial cell lak tumin koton suap ti thiang hlimsa mangin no chu a han thu ta a chu ta cell lo omatang chuan DNA chu lak chu thei ain be se ani coffee no watanga DNA alak chu le Terry Sims le Tony Gibbs te hne na tanga sir chunga tanga DNA lak chu de chu a han khai khin le ta a ti chuan poi khoi na hmuna DNA profile le coffee no wa DNA profile te chu ain mil thapani ti a mu chuak ta ani chu tiang DNA profile chu mi pui wan tlang jinga engang chia tam nge theyang ti hreturin Judy Floyd ti chuan DQ alpha test an ti chu a han tile chin ta chu chromosome number 6 a omani Judy chuan water pa DQ alpha type ang chi chu awang le ni ti a mu chuaka chu tiang type chu midanga mu zen lo ani he type hi awang le a profile a chuan genetic profile dang te nen a kop vekani chu tiang profile chu khovel mi hring zinga pakhata chau a theya a thil mu chu John Lee tila awa hril ta chu tu thar alo shet vele chuan loma wangin li tila chu azuang kol vak mai ani chu tiang kara chuan Austin Khua forensic lab lam ve thong chuan teni sim si phei khoga ti sen kai fingerprint kha an lo nem kai thei ta hlau mai water pa fingerprint ne an han khai khin ta water pa fingerprint nge ni ti an fin fiale ta bokani Terry Sim si phei khok a phel sak lai khan akuta thi sen a kai ni nge yanga kuta thi sen kai chunga phei khok a khoi na lama fingerprint kha a hnu chia ta ti na ni Ferion water pa chu man ani ta thuan han zo fia chon police te la hriat ngai mi alo evidence dang pakhat soi chua anei le ta ani kumsom pangaral hnuin police ten Ferion water pa chu Terry Simsi Tony Gibbs le Ellen Blowite a tha wanga an han man chuan mithita chungte ban phak maya chuan ro rel na chu alo om ta DNA evidence manga police ten an han ma chon meu chuan ain puang ta nge ani chu tianga thuan in zo fia lai mek top don lama chuan water pa chuan tuala tha pangana po apuang tel ta bok ka tha dang pakhat alo masin a ming chu Debra Taylori anita in ka ria ti in a soidan chuan Tona Gipsy a tha atanga thani na water pa chuan Wichita Falls chu sanin Fort Worth Texas lama pana chu ta chun bara Debra Taylori pomlai nei le fa pani nei atonga
chu bara chuan Debrai chu apasal ne na local hi ania nima sela apasal chu ha dewa wangin darkar khatvel ma in bar chu an chu sana wardrobe pachuan lampuya somin an lam dun ta ni ti chuan in lama hruai ho a in huam thur hila Debrai po chuan alorem ti ve mai bok motor dana an thlen chuan wardrobe pachuan khoi khem tumin chet ala tran ta Debrai chuan alo du bi khau lo mai tran alo kho ve tlata ti chuan wardrobe pachuan a that zui ta ani Debrai ruang chu in sakna hmun fian rialang reng taka a the thanga na thok tu ten kar khat nuin a ruang chu an mu chuak chawani Debrai thina le a hma tual thina pali te kha thun zom ala ni ngai lova Debrai pasal chu kumsom pali chung zet anu pui that tu arin hlel ania ma se thu boya ro siam sak ani lo thungani voi thum lai polygraph test apal tlang to chungin police terin hlelber ala ni thau churin hlelna chuan a hring nun a vochia ama chung te ngei po alaka an hela a thian te le anu pui chung te po alaka an helbo tu mai po in ken tai lora chu anu pui that tua an ring hlel tlatani Debra tai lori ruang hi Shannon Rose Hill Memorial Park Fort Worth ta phumania Mars ni somni pali sang khazakwa somriat panga athi anga ngai ani he DNA testing thar hian hlokna dangala king tel ta chiu maile he test thar hian tuni gipsi tha thu boya achung thu anlo ngai tu to ma se hremna pelawa omta deni logle na chu ati zalen ta ma se vandu thak takin he thulo mom tak hi shepaturin adam ri talova ama kumthum liam ta khan motor accident a alo borol manani tola tha tanga kumsom panga do na liam nu in kumsang zugo somko paku october ni li khan feruan wardri pachuan tol tha na an pu na chuan thiam thu soi tur nei lavin an pu na chu apom ta a teri simsi atha wangin tur manga chiulum tura hrimna pe kania midang atha te thu boya dam chung voi thum lung in tang tura hrimna pe ani ta bokani ama ngein henga tang hian ka fili mangti ka ngai tu ngai hau lo evidence tam tak ka nu chia ti ka ria detective ten evidence an khon khom tele thumin zona tang te khan kumsang khazago somko pakua ka hming alan lo ang bokin kumsang khazago somriat poruka po ka hming alalang lova khang hulaya min rachu lo kha mak kalati tak zetani serial killer kalau ni reng sia tin an riat chuat tlaya wanga mak ati thu a soibang theilawani beri macha thung chuan an hu chuina konga khan ti sual tam tak an nei ngei thu apoma ma se an ti sual lo thunge ro chu case kha bansana topsan mai lovin an chui zel kha ani atopa chuan an chui chuak ta ni in a soi thungani kumsang hi pariat khan wardri pakha thiam thu soina hun tha chiam sak ani lo tin federal magistrate chuan thitura hremna alo pek to chu nol ne ro se ti in rotna asiama zuni som police sang hi som pakhat khan US Circuit Court of Appeals chuan court hiam zokin state of Texas ne na wardri pashelna pek chungchang en non le emo dam chung lungin tan tir zok tora thu an lo pek to chu alo pai thak sak to bok he case hi US District Court ta ngai tu that le tura thon ani dona thon ani to zo khial mai the tuna hian Livingston bula Polonska unita athi hun na kin hun amang tame kane ole khati zong kha tun tu mata na crime kan ron ti chua the te chu ni le ta sela thange le in comment te ka lo chiar thina nia e thoron men ron pek te alo mom thin kho mai ni e hei ke ni hi le khathiam lo kan nia amang ro chu he tiang ang te hi kan tuina te ni ve mi o wang khanin amin lo khathiam ta zel ula vengkil khata kor trial ha zo pomong bol ve mai kha kan nia chu wang chuanin lam dik lo te ti dik tok lo te po kan lo nei thina ni pon in me hriat thiam na
azau theyang perin ka ngen le tak meu meu chu ani e min lo ngai thak saka kan lom thin lutuke lo damula lo hi sel zel ro cho te khalo e teu teu zel ro o le